Mizoram Chalai Christian Paul Inkhawmpui Voisamli le pariadna INBUATSAIHNA kalchomek zelah BCM biakin kanana kanom meka GKP Hnathial Bazar Pastor Bial TKP anzir mekani INBUATSAIHNA shang te thirhauna kan nele dona nga tiswan hei kabula hianin GKP Bazar Pastor Bial an president oma ani hi khoin nyashatina hanne se Coming to Robert Malsom Sanga ani GKP Hnathial Bazar Pastor Bial hian president Inkhawmpui mekani Robert Zaipawl Zaipawl tiswan in Bial hianin he Inkhawmpui na tan hianin engtiang takin nge kanawin buat sa ikan phur torengem hey MTKP Inkhawmpui hi ama zo ka khan nei tura khan kanan thun khan ya hei tuna hian kanan nei dona kan bial poi kan phur khop mea kan INBUATSAIHNA te po hi thei ang tok chuan kan ti trave bial anga hlazir kan han ti te po hian member kan kal tha registration chungchanga te po kan rin phak bak ai tam helai Inkhawmpui kal turin kan in register kan lawm ve khop me helai ai chuan atam theng be rong kalati kha ke ni lamchang kan be se na ania ti chuanin he Inkhawmpui na kal tur hianin kan bial hi entin nge kan kal dan tur ti kha unit ang zongin nge nia bial angin ti kha helai hi nia kan kal dan hi Hnathial Bazar bial hi chuan bial hian kan han ruaman lova unit sang te kan han in zota unit te khanin akal na tur poisa khan loin da ve ka wang khan ti khan an ma ni te kal dona wang khan bial chuan kal na tur san kha ngai to lovin bial Zaipawl ang topa kha kan INBUATSAIHNA topa kan kal na tur kha chuma ni thewin unit thewa khan kan kal don ti na ni chu alo mame tiswanin mimal takin kan zo tiang che he Inkhawmpui pual hianin engtiang takin nge kan lo INBUATSAIHNA kan lo phur torengem tiswanin vo inzat kan na tur nge ti te kha na shilla kalo me ania keima mimal tak chuan INBUATSAIHNA sa hei Hnathial Bazar Pastor Bial hian agenda kan ron nei dona tu Inkhawmpui hian chuta chuan kan how tu te hianin palai turin bial ai o in minan tira agenda te po kan ron soi ve dona chu wang chuan ka INBUATSAIHNA sakho mea keima po hi min ti puratin MTKP Inkhawmpui hian tun bak chu kan kal thei to don lawa Inkhawmpui le ni te kha chuan kanom thei to lawa GKP khan chu wang chuan ka phura ka chak boka tuna po hian a thleng har ka ti ma zo kan ni alo mame ole income na hun chatak nin pe ka wangin kalome Inkhawmpui na kan mangei don ya le kan in mudon ya kabula hianin GKP Hnathial Bazar Pastor Bial secretary le conductor nilai oma ani hitoite komna kan nei don ani amsain nyashatina haneila ole ki hi rongbol tu HP wanal pe ka kania GKP Hnathial Bazar Pastor Bial hian secretary nilai kani chuan sang somni le panga MTKP Inkhawmpui Bial TKP Zaipawl conductor atan hian Bial TKP executive committee chuan conductor atan min thang ani hello mame tiswanin khongin in Bial hianin unit engzat nge oma tile in statistic kha min shu the chuan kan Bial hian tun ma chuan unit pali kan om thina amaro chu nikum masa atang khan unit pakhathi ding theilovin ko fronten lote do awangin tuna chu unit pathum kan om ta GKP Bazar unit te GKP kanan unit te le GKP vengla unit te kan nia tuna hian kan zawaya kan member hi member zali le somruk le panga kan om me kani tiswanin Inkhawmpui na kal tur hianin unit tina tengin enrollment ti engzat vel nge kan she thei to me em o le hemi enrollment ti takhi tuna hian Zaipawl atel lo po hi mitam takan omdona ti rol chuan Zaipawl bi gai chon mi somsari velbor hi kan tel thei dona chu enrollment ti vek khan ya hemi pialama hian mani unit roman da nga kal tur te po tam tak khan oma tin chumi pialama chuan akal athlen hun akal rem chang man lo te po
hun dangat kal tur te po tam tak in report chu an om bok ani ti chuan khoi nge kan thlen don ti kan hre thei to em o khe thei to e BCM lunglon isa kan thleng don ani ke ni bial hi ti chuan in Zaipawl member ho hi enting e in ruat nge nia unit tin atangin zau takin du tel thei ti lai kha Zaipawl member atan hian Bial TKP executive committee khan unit tina adu apiang tel thei ni se atia ti chuan Bial chunga ko ran Zaipawl member te hi rin hal ni se ti bokatin kan Bial Zaipawl member te hi rin hal ni bok se atia chumi pi alama chuan adu apiang tan ni thei atia in mu khom te kawa chuta chuan Bial TKP Zaipawl tel du te chu kaltur ti in roman na siamani ti chuan Zaipawl member te hi engzat nge kan ni ti kha kan hre them tuna hian Zaipawl member hi mi somru pakua che kan ni ti chuan hei tun laia mi te kan buai to si a in ko khom te hi harin karinga in ko khom te hareng em nia in ko khom hi a har ang reng viu maya amaro chu kan hret angin sangni somni la pani in khawmpui MTKP Inkhawmpui kan nei thei lawa ti chuan tuna kan nei thei don chawania member hi kan phurang reng khop maya kan member din mun kan tlem dan din mun te ngai to ero chuan kan in ko khom chuma ero chuan kan kal tha viu ve maya mi somnga somruk chu kan hol ve dau rengani INBUATSAIHNA akal chomu pup to maya kan bial hi he Inkhawmpui na tan hen engtiang takin nge kan lo INBUATSAIH hla hi entinge kan zir dan ti tele khoi ko shana tinge kan zir to entinge kan in zir chok dan voin zat nge kan zir to ti te kha khoi min han chan sak lela kan Bial Zaipawl tur hi unit sang la zir hi a chokin kan nei thina tuna hian tuna kan omna hi BCM kanan bikin ania ti chuan helai hian kan voi ni zirna ania ko khran pathum bikin pathum ma oma ta chuan bazara hian voi thum kan zir to BCM vengla hian voi khat kan zir to ti chuan pathian zara kan dam chuan karle a hian kan zir leng chu chuan voi in zat nge kan zir na ni to le tuna hian zanin a khan kan han zir le a voi nga kan zirna ni e in zir ngor boka thata ka inrem tipo kan be seya ti chuan zon top lam kan nei to anga he Inkhawmpui tan hianin mimal takin kan ti te ang entiang takin nge ilo INBUATSAIH kan phur to rengem dikha khoim han chan sak te che ale lom ome he Inkhawmpui tur hi anga del om ka tia thu pui tur te le thu cha soi tu tur te an en hian ngai thak te chak om em ma pathian nai ti thu pui kan nei do nia pathian nai poi mo zia ring tu te nunana chuan pathian nai hi kan ti tur le kan ta na tangkai ber kha nia chu tiang tur chuan a ko khana te thalai kan in mu kho ma te mitan hin kan tong trai thina Inkhawmpui lok tak kan man thei tur tan ti ten ti rual chuan mi hring tak pon Inkhawmpui hi tunba ki kan kal thei to in na rin om lawa he Inkhawmpui hi kan hak lel em mani ti kha kan soi ani e ti chuan he Inkhawmpui pual ani emo rirua om kan ti te ang idu to soina hun min han nei sak te che ale alom ama hei sangni somni le panga MTKP Inkhawmpui lawm tura hian zoram hun sang le rampona ka TKP member pui du om tak te he Inkhawmpui a hian atam theng ber lo tel turin kan som chewa ti rual chuan zan ina MTKP media cell ten helaya kini Hnathial Bazar TKP Hnathial Bazar pasor Bial lazirte min lo tlawh in hun le tha tam tak senga in local hi kan lawm hle meya in chunga lawm thu kan soya in malam hun zel tura po du sakna kan hlan cheuni alo mo me inkom hun thatak min pe ka wangin kalo me Krista pasal thade ru na kan hungei don ya ala kai hungei don ya